chỉ bay ule voin chu Satinrem bay kan ron siam dona ti hianin ka bay tur hi tel khatania ka thian faya ka sil fai vek to a ri zonga chuan pawa khata retania kan lo bay to ang tuidaya hian ka bol hlo man tur te ka thlak vek dona ni chi tui hi le tar khat leng lo deuh hlek ka mang dona soda fian te chan ve achino so ni adu lok tan chuanin tel lo mei tur ania chino hi chu sa thir fian te khat tui hi ti hianin kan lo chuang so dona ni an marcha te ro hi som travel ka pola marcha te hi chu mani du zat zat khatel mei tur ania adu thak deuh kha chuan kan tel tam mai anga tui po hi alo so ve to hi kan chok phuan phot don ani kan thlak ma in kan bai tui tur po he alo ponal to ta hianin Satinrem kha kan thlak to don ani somne na hete han bai te hianin ai me ma adu tan chuanin sarep te kha thlak te lila ati tui le zwala ni ti po hianin a tui lu tuka mitin te hi bai kan siam dan te hi in ang lawa kan bai ve dan ang te khanin karon siam ve ni hi ti hianin kan chin lem lawanga bai hi chu hriat theuh ang hian a liam du a min har lo boka kan chome bai hi tui hi tlema ka ti tam deuh na chan chu ma te hi a khak ve deuh hlek awang hianin ka le nema tui le zat tur te a thak dan tur te kha chu kan du ang khanin kan tel mei don ani chuan rei hi angai lo a min ma em a poi kan lo du tok to don ani ti hian gas ka off anga kan lo sok chhuak ang hei hine kan Satinrem bai ron siam kha atui ve lu to ka siam hi ol sam box ya thain ti zong te ni chuan in lo siam ve theu don ania ka channel min lo thlir saka wangin kalome